Zing dar ruk a nia chhum a zing chuai mai ni chhuak tep tawh a ni hi lo chhuah vat vat se kan ti lutuk a tiraw duat te a vawt em vawt hai khai ti tawp a tiraw hei te hi. Lukhum ka lo ken theih nghilh a, engkawt a ti lutuk a, reuh tawp. Nizanah khan maw i mu tui em? Mumang i nei em? Enge mumang ah i hmuh? Chak maw i hmuh? Ui nuam awm. Parpar te pawn vawt an ti ang ni e. Vawt si e pawp e pawp i ei duh maw? Chuan a keng mai mai zel duat te hi chu sweet leh lollipop vel hi maw a ei tak tak vak peih lo a. Ei a ei zeuh zeuh tho a mahse a ei tak tak rei peih ngai lo a tihian a keng char char phawt a a tawpah kheh hi ti ve a. Chu pawh chu ei rei a fawp rei peih leh ngai chuang lo. Bawihte Nathan Mawni tho rawh u le A dawn tho ru le hei ni chhuak ut tawh a nia. Nuam lutuk breakfast kan ei dawn sawta saw harh pathum in hman hruai a aw ka hria ka hria. No dah leh mai ang. Tun tum kan family trip hi a nuam mi ti em? Nuam. Enge nuam i tih na chhan pakhat han sawi teh. Reason, one reason. Sleeping. Sleeping maw? A nih nizan a in play te kha hetlai kawt a in play te kha nuam i ti em a fun em? Aw. Aw maw? A nih leh nizan ah i mu tui em? Aw. Hei hi Timothy a nia kan milai upa ber dawt tu a nia nau engzat nge neih? Pakhat. A ni u. Pakhat. Aw sawi dik a ni. Chuan ih school lut turin i phur tawh em? I excited tawh em? Ai. No. A ti. Vak zawh i thil a hmeltha ania bawihpuia hi a awm that chuan mahse mah hi awm tha khat ve ta maw a awm that hi chuan a hmeltha a khawmawi lo hawi tha teh umm a hmel hi tha a mahse mah hi a awm hle hle khat ve ta. A u ten min walk san vek a hei khawngen awm pawh kan hre lo a zau sia kan zawng peih si lo a Bawihpuia nen te hian kan nghak a nih hi Puiula nen kan nghak a nih hi a u te. Vantawng atangin kan haw leh tawh dawn. Dilpuiah kan kal dawn. Dilpui kha lo la inkhar a, Vantawng ah kan va kal lawk a maw? Hian dilpuiah kan lut dawn a. Hei black woman. Zathum zali. An inti fel vel mek a. Kal leu leu mai a ni. Enge bana tun tum kan zin hi nuam i tihna chhan ber te han sawi la. Nuam i ti em? Khawtin enge nuam i tihna chhan deuh. Ka hre lo. Hre lo. Zawh tlak loh sia. A nuam. Ka nuam tih lohna chhan min zawt bro. I nuam tih lohna chhan. Wifi a awm ve lo. iPad a hmang a, sim card thun thei lo chi iPad a hmang sia. Wifi awm ve si nizan a rukin aw savana ken hotspot tir sia a rukin thil ka dam chak chak Chuan dawn keimah. Hello there ah. Damian a nuam i ti em? Maw? I muhil ami? Lo tho tawh a. Dilpui hei hetah sakawr te pawh an awm a chhung a saw a lang thei maw hei hei ticket an check dawn a. Aw aw zahnih maw chuan in lo kha zip line hi thei em vawiin e e zip line pawh kan duh dawn a sakawr chaw thei em sakawr a thei lo vawiin hre lo takah hian ka ta har Bawihte kawngah kan chuang dawn lo kal ru sangha a awm a ni what nia a pawl saw ka te nuam zawk an tia maw chuang zawk mai ru tah sawn Bawihte in duh chuan Arjun-a te bulah chuang ula. Te lam zawng ka cut chuan saw ti lamah a kal ang saw ti lamah a kal ang. A rit lutuk a mah hi tan kan pahnihin chuan ni hit ngawt ang. Pui ti ti maw lo hawi dat te dat dat Then su then su John Pawm daih rawh Ui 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 John a Tan rawh Ui Ah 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 John Zip line an ti dawn a bawihpui an ti hmasa ber dawn ni maw hetah hian dawt te khan a ti ve dawn em ti ve dawn lo maw i ngam ve lo mi hetah hnuai atang hian kan lo en dawn a keini chu bawihpui bai wow. Bawihpuia thlawk. How to know? Huh? I uai ve dawn em? A that chhe reuh lutuk a maw? Amah hi uai tir ve ila drop na sang chu. Ah Bawihte nuam e. I van huai tak. Man su. Dawt. Vai. A tla thum dut mai a. Copyright nei chi hla an play sia tian sound hi off a ngai a zip line vel tih man hi ka lo sawi daih ang zip line hi pakhat tan mi pakhat tan cheng sawm nga zel a nih chu ih a to lo ka ti reuh tawp a chhan chu naupang hian nuam an ti tawp a bawihpui leh bawihpui phei bawih bawihte leh bawihpui phei chuanin vawi hnih vawi thum vel an ti char char a nih chu. Nuam an ti tawp a maw chuanin nachina lawnga kan chuanna man pawh kha 50 per head ang tho a nih chu ih mi pali chuan thei a lawng pakhatah khanin cheng zahnih zel a nih chu maw tha tawp kha pawh kha. Bawihpui kham. Hey go hey. Hey Messi khai lak pui dawn kha. Well man. Tan thei lutuk tan chak lutuk. Hemi ni hi Sunday a nih avangin ih thingpui dawr kan zawng kual char char a kan hmu si lo a tian kawng sirah an lo zuar hlauh a hei hi kan ei a tui reuh hlawm lutuk a pani puri tih vel. Kan haw chu ti hian an lo ti fel vek mai hei an service a tha khawp mai lo fel vek an chhuahsan hnawk teh reng nen hei bathroom thlengin lo fel vek ti hian tlai te hi an chhir hnawk tawh zawk a an rem fel thlap a maw tha khawp mai vawiin chu kan va chau. Hle a ni Bawihpui chau em vawiin i tired em? Hei te nang kha ka ham suh Bawihte nang i la kham lo mi i la kham lo mi Golf ka ti chak. Naktuk ah kan Tukin chu hei te hi tho har deuh a nimin aiin kan tho tlai deuh hlek a hei ni chhuak ut tawh mai maw ball a. Rul a awm maw? A ti der lo. A ni leh a kawrah let tawh ila. Vawiin hi kan haw ni tur a nia. Kan haw tawh dawn a. Aizawl ah lunglen thlak dawn khawp mai. Kan haw tawh dawn. Rawn thleng ve leh lai rih a. Panga lai ka lo nei. E a. An duh vem. Ka lo ak chhang. Chu pakhat ka hun. Ma. Oh. Ti ma khung na bur lian chui da. Tunah Nathan-a kan interview lawk ang. A nuam i ti em helai kan zin hi? Enge nuam i tih ber na pakhat han sawi teh. Zana inbiruk siam. Zana inbiruk siam maw? A nih ei tur tui i ti em? Ti a. A nih i haw chak tawh em? Golf kan la ti lo. E golf kan la ti lo maw? Nia golf kan la ti miah lo. Hi a inbual fai tawh a duat teh kha a ama in a bual a phelh teh hi ti zel e ka lang ule khawnge bawihte jacket rulem let's go kan haw dawn A keng dawn mu scooty ah kha chu chu motor ah ka dah. Haw dawn na. Keimah hi mi mawl a. Sawi dik a nih kha. A mawl hle a ni. Amah hi maw. Bye. Sawmi a lian zawk saw hei hi in vit anga tah hian ball in dah a sawmi saw in hman zawk a hemi hman dawn chuanin hemi pin hi ngai kher lo phul atang hian hman tawp a ni mai maw. Ka rul e. Hei ula in hre mai ang. Ti ve dawn lo ber. Kha kha duhsak kha kha a vuak na ni lo hei hi vuak na. Ti ve chhin duh em date. Ah. Mama ti chau. Mama ti chau. Mama ti chau. Eh, date na ti ve chak ani chu. Ti lut rawh tikhan Bawihpui hnai deuh atang khan an ti lut thin alawm. Hnai deuh a awm tawh chuan a ti lut thei lawm. Aw tikhan ti lut rawh. Aaa. Le tunah Bawihte a. Ui ti hla a ti na lutuk. Lo inti nei tu nghal tawp saw saw maw aw a ta maw ti nghal tawp zel. Ti lut rawh kha ti lut rawh. A mawni kai tih tir ve rul e. Ui mahse a rit lutuk a a rit lo va thawi nghal Bawihpui lo man sak zel lo la tikhan a ti mai dawn lo. Ui lo chap pakhat saw a lo chap saw saw. Nge Mukbang rawh. Mukbang rawh. Tlai chu ei turin kal thin ila hetah hian. Darkar thum leh minute 15 vel kan tlan a tihian Aizawl kan lut leh der tawh a ah part one lam kha min la en sak lo te in lo awm anih chuan min lo en sak ve leh ula chuan kan video te min lo like a min lo share sak turin kan sawm cheu a chuan min lo la subscribe lo te khan min lo subscribe turin kan lo sawm leh cheu a next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia.